healthcare scheme mang thei khan an da ti na ni ta ti chuan eta sing thu man ron ton pui kha lut em rualin chung ko pakhat kha nuai nga mang thei nan siam ti na ni ta he hospital a kherlo Synod hospital a kherlo hospital dangdanga po ZMC ate po khoya po kalse a thalu tuka chu tak chu ko ran mi pui hian set chiang ila ka du khop maya kele Lalrinmuana coordinator Synod hospital hian Chungchangah hi athing bo khopin aran sei pia ba nuaya ka thok ho zong te po thata ka thok turin atini tuna kanan chho tura hian engtin nge aran sei dan te eng angin nge aran sei abula tanga ato phlengin en chhole kan tum doni o kapula hian Lalrinmuana auma ani hi coordinator ani ya helai hospital a hian Synod hospital a hian Lalrinmuana page kan threw ma central secretary ali nge ni GS ani lai page kan tiếng khop khan là em khan thì cái kan ti kai ne ti chon pumon kan riat du chumo zom an lo ni ta ka khan kan din mun ni ta rin tlak ta viau em sarkar chu ti te po kha atang ngai khan helai hian min han thil ula te kan ti ni ole ya kan hok tu ten MOU an je kha October ni som ni pariatania chuan November ni khata tangin kan kalpui he scheme hi kan kalpui ta healthcare hi Muhcs ti maya kha ti chuan tuna hian tum som pakhat hi bil kan the lu to a damlo ani som ni December sang ni som ni pangatlenga damlo bil the lu to za thi sang ni somli pakwa avain kan the lu to a ti chuan damlo mi sang khat zanga som thum paruk bil hi minon pe to ani a poisa chu poisa pon soitai la poi lowang chu vaibel chethum noi som ko pakwa sing sari zali som thum pakwa damlo sang kha zanga som thum paruk bil hi kana counter alo lut to ni tin la lut lo la lut man lo hi damlo zanga som pathum an oma e voina po kan the lut thla chu wa khang chu ti ngai nam lo wa chu wang chuan a thok tu ten in dai seng lo tin voina po chu mi za soma kan the lut mo chung te tel ve chuan zanga som pathum bil alo la lut lo tiang ania tu na ri chuan sarkar lam hi emi society han chathavia wa kan ngai ri ke mania chon hlau thon ture mo boina tur kan nei ri lo tu na chuan kan sum kalvel a thari viau a kan ngai som pakhat in the lu to tum sari bil lu la to ti na kana counter voice sari bil anon thun tok ti na ni chu ma in healthcare kha kan local pui reng to a chu ta bil khoi tu te chuan an expert khopa ke ni chuan chu ho chuan an khoi iveka amaro chuan in dai ngang lo wangin khatia kanan honta ka khan damlo an ron lut deuh ta chuk chuka chu wang chuan chu daily in pathum kan roi bel rek taring ta bil siam tu kha bil kan thelu chakle tuna sarkar din huna chuan anon return chakani mai paisa kha damlo wa khan in hong man viu em ti te kha rethem healthcare kanan kalpui lo wa kha chuan claim chuan damlo chuan phaya sarkarina ai mi Muhcs March April atanga kalpui khan damlo chu kan thol ve deuh hleka hetia kan an zom le ta ka chuan pung ta trak taka achan pakhata chuan khami golden card kan ti mang thei ho zong kha he Muhcs scheme a hian automatic in an lu veka wangin amma a chu tiang mang thei heta kening kan man silo wang khan damlo bil pe thei lo kan nei thin khatuna chuan a atlem takhop maya achan chu golden card mang thei hian lo tam viau maya chu min ti thatu takpo ni tura ka ngai chulai tak chunia kan jobel chak che amma khan ai mi pui jong jong kan thria ko rana pon ranga nia nuai za ni chuang te za thum don te zali te kai kum khata khan mo ta tinggal te khan ita khang ang chi kha enge ni kalai bora kha min ril zaw le lok te khami le tuna nu mo tu nei ron sai kai zau ta ka zo tum se om ja chuan tuna hian hospital la dam lovina ma hemi Muhcs kan kalpui ma a kan man ve ma a bil min bat sak khrim se ma kha chu noi za thum som ni chuang hela om tuna hian pe thei lo ho ko pe thei lo ho ma hemi Muhcs kan kalpui ma ami batling khoma kha za thum chuang ten ton hi chola om chuan chumi kalpui nuwa chuan aba tam to vak lo maro chu
zoom thei lo khatiang lo in jiak lut lo kha chu ka zo tum mi pui hian om thoba in jiak lut si lo bil pe thei chung lo kha chu ani chin loka po khan helai program kan ton ma lo khan e pakhat chuak tur chu oma khatiang chi kha ton hi chu kan la nei jeu je chu ma nia. se a ma ang em khani to lo hospital dang ZMC te po kha ka lo vat lo a ka ting chi kha an om trau maya awareness kha acha view emo kan ti lai khan kha ting ti tum lem lo an dam lo nuwa ting ai nom to si lo kha lom ta chu in tong ve de fem chu tu na po pakhat chu an ni le ngal ta ani le chu ho chu sa khuana thilwa ration card te nei du to lo ti te Aadhaar card nei du lo ti te kha ting te kha an lo om ve thin ta ni ZMC anga po kan vat lo khan nang ni a hian chu tiang chu to na omem hena local tak ka hi chu khatiang tu na po pe thei lo ho kan zo khan ngati nge nin jia lu lo ti kan zo khan sa khuana lam ai main ral tlan lam chi te enge mo ration card nei mu mal lo te khatiang chi tin Aadhaar card po nei lo khatiang kha an ni de ka ru ma local ka zo hi chu mo sa khuana lam lu tuk chu nin ka thelo ration card nei thei lo Aadhaar card nei thei lo khatiang chi ho kha kan tong zeu zeu thil pakhat themi rem changa kan man lok du dengerous kha nia ral tlan lampang ni chonin aboi thla du ve viewang asa khona lampang ai mai in ral tlan hi mizoram hian an tam rau pui me sia tam takani chuwang chonin hetiang adar lampang te hetiang chi han nei mai tur chonin aboi thla viewang chu Synod hospital ani china dam lovina min bat sakho bakha a hemi ti tlem dan tur po kha Synod ina appom thlapa ma chu circular po ko thantina kan siama a chu ta chuan dam lo hi entinan sarkarin tu sarkar po ni se health care kal pui chuan khanga khan khang mi re thei tak tak injia lu na lo nei mai lo kha lo register dan kha zong se kan du khop maya tu no po upale pastor menon abia hi chu ti zong chuan ka lo soi pui deuh thina entinan dam lo pakha chu nuai chuang ten ba a ti chuan entinan ko than tam tak chuan sing nga te sing ruk te non pek saka sing ni sing thum te khatiang ai khan a thalu tu ka kha ma se entinan dam lo pakhat sing thum anon pui chuan sing thum khan an venga mi har sa tak tak register thei silo pakha lo ziak lut se khami tek chung kwa kha chung ko tam tak mi som chung ko som ni som thum kha he health care scheme mang thei khan an da ti na ni ta ti chuan heta sing ni sing thuma non ton pui kha lut em rualin chung ko pakhat kha nuai nga mang thei nan siam ti na ni ta he hospital a kherlo Synod hospital a kherlo hospital dangdanga po ZMC te po khoya po kal se a thalu tuka chu tak chu ko san mi pui hian set chiang la ka du khop maya chu kan mi te mi har sa ko san ta na kan luan chhuana tur poimo taka ka ngai de tuna aran soi tang khan kan tha thiam tlang thuk mai owe hemi scheme hi apoi mo zia le a hlut zia hriat tlani tu mangu hemi scheme ma hian in ziak lutila ti chuan chiang noi nga thlengin mi puin kan mang thei ni tu te po dam lo thei na thei kan ni chuan hemi hi man tang kai tumin hemi scheme ma hian in zia lu tumila apoi mo zia le kan man tang kai thei tur zia hriat tlan kan tum thau donia